kire sami chuan ko haku te omna lama chuan medusa weapon chu avom chawa a hnu loka thilhring eng mak tak chu ron lang le in anni pahnih chu lunga an changta ni kha senku te omna pu ka chuan yazuri ha chu kai tho lo ni ve chi a taiju lom lutuk chu alo zuang tor tora alom lutuk in sum zo lo chu yazuri ha kut chu awachela ani chuan tuna thian in hnei tak kan ni ve ta alo ti chuaka senku la chuan middle school in ni lai tang to in hnei dei to mol muar alo ti ya yazuri ha chuan an thian te thom hno tur chu a thui sak le ngal char chara milim rem khom po chu alo ol sam khop mai yazuri ha data chrome chu kai thoni in ani ron thole chuan ehe avan rau pui tak em lunga tangin mi hringa karon lete science tui chilani wang hian khatia lunga han changa mi hringa han let level chu rau pui dang dai ti riau ni hei hi chrome ti chrome tu po ani ma na adata ukeo chu kai thoni a thian de chuan an lo lom thiam khop mai alukhum te nen chuan aron smart le thlap to ani chuan thom hrengalin an lampan chuan tu emo local ti chu senku te a hrila ani chu ama release khani in senku te bula chuan an chanchin zongjong chu a hril fai ta veka khatia an mit an hup thup lai khan ani chu alo tlan bau dei chu ni in ko haku le ginro lunga an chang ti hriat chuan senku po chu ameng no ta vak lawa ko haku in a hril ru kha soyu le pu ber ain ang thu ni soyu hi pu ber fapa ani ti na ni mai lo mo senku chuan map chu alo la chuaka an ni ho chuan arang thei ang bera hmalak chu an tum ngala senku chuan ben mizo channel hi ruaila a thon thukal da hi soidang nuai se ni mai lom alo ti ya senku soi ni wange ni midang po chuan an lo okay duala an master ber chu milimani sipai hau khan an hrelo an ni an ringa chu wangin ibra thupe kha an zom si a ibra kha master hnoi chia a kan ti to kha ibra khan midang hriat mi alawin master chu a petrify ni mai theini chu an lo soi nak nak lai chuan an hnunga mo chuan ni chi e tu man gan hrelo alom alo ti chuaka mosian ama release chu alo zui ru char ni in engkim mosian an thu soi zong kha alo hre ve kani mosuan helai hmuna hian in zawai hian tu ma hriat mi alowin ka that vek thei chu sin alo ti ya chrome chuan ama release kha mosian engwanga that mai lo nge ni a zui ru thei char si a remchanga tamdon te reng nen ti ina ngai tua a chan chu mosian thil enge ma du anei ti chu aron hre chuaka chrome ring angche in mosuan thil du aneya chu po ibra ti boralani ani chuan ama release mai ni lo ginro le ka hoku te po kha alo en thla chara an che da na tang chuan a hre thiam ve kani senku chuan ani ibra tha du si enga tinge nangma ai chet mai lo nangte chu I chak viau ni lom ni atia mos chuan ibra da thatlama chuan har sa na kanai lo ma se kirisami tongkam khatleka lunga ka changdon si a chu tiang thil chu ka du bi khlei nem a han tia mos kirisami le ibra te hi anin hlauton vel ve kani chu mos chu anin rem siam puyangai si a ati ti pui turin atong kam thiam ber asagiri chu ache tangai le tlat ani chuan apang partrik chu ron mangin senku chuan andron siam chu aron thlo chuatir ve boka aka trik mang te chuanin a han thlem kol vela mase mos chuan du dan te chu alo nei ve a ol sam taka thlem lu thei chu ni bik lo anin zar kol fe nuwa chuan mos chu lung oi ve thei ta a senku nen chuan inrem na siamin senku chuan in beng be chu ape a hei hi ko haku apek angkha ni in mos chu ache dan tur an hril zel don ani chutia le lampola chakber anin rem siam pui thei ta ka chuan an ni ho chu an thodeu haka atuka mos ral thuam le athom hno tur chu an siam sak ngala senku chuan kingdom of science a kan lo lo ma che kan lom zia entir na an thil kan lo thone hei hi ilo mang tang kai ngei po ka ring an man ro siam le an kor siam kha mo su wathonin zana apol te hriat lo thei ang ber chuan a in thuam don ani zan lama chuan mo su a hrang ta nge ya apol te chu dim bak sak lo chuanin a khik ta vela an ni la chuan tunge ani ti an hrebok si lo reilo te a apol te ho zong chu atuk zal ta veka senku te du ang che in atuk zinga chuan ibra hne na chuan zana thil thleng zong chu an hril fai ta veka ani chuan chu pa chu a chak lutuk mos ai po hian a chak dei jok a hnelo hialang atia mos chuan aril ru in keima kan reng sia o iwa war tak a to pa phei chuan doi thiam ang hial te chuan a chua hei hi senku te rom man na chu ni drone chu an thuk runga an ni chu zan lam mi ang khan a in thuam anga chu ta mos chuan khitaki an ome ati vele
kirisami chuan hmanrua chu avomanga chuta chu hmanrua chu senku te chuan drone hmanga lak sakan tum to don ani anrua manna chu all samina thakop mai mase anhua thil thleng zel tu renge mosi an lamtang ani rengangem mosi lo sul ta thut se ama hi ho tua inda tum dei mai lo mo lelama mo suwa sipai ho bula chuan senku te soi angche chu lo soi ve a mos le kirisami te an thok chuak don ti an hriat chuan apol te chu an lo lom na samai khalung kha senku te kuta omvele mos a che thut chuan engma lo ani dona chu wangin mos su ati boidan tur an ngai tu angai don ani senku chuan chumi thleng chuan alo ngai tu fel le diam to a puka seki chu silai tur chu alo chertir meka anzinga atukzal theian omlo wangin manro thatak chu an mamo reng ani silai chu nei to ma se tuinge metpu kang ti vela chuan an buaya ukeo chu an han mel dewa ma se ani chuan tun thleng po hian tunun nama kalala du love alo ti a senku chuan kha manro kha kan nei to chuan tu po lo ti naila lunga kan changti ranga ol sam takin kan ti dam lenga a hliam chu adam vek mai don alom atia ma se ukeo in mi ti nat adu miau si lo chuan yo chu an kai tho mai ngai do ni yo hi ahma in sipai swal tak ani kan ti to kha chrome chuan yo berkhermo ahma pon min tha trep to kha ente u alom mel te so arap omzia so alo ti veya silaya mu tanga ahmel omdan na tang ringot po chuan mi ka hre chu han soilo nuama ti don ti chu a chiang ngal yo ka tur chuan botol pathum chu an han tunga anni ho chuan lo en thapin yo chuanin a han kap china botol pakhat ma chu ke lo midang ho chuan athiam tak tak lo ni hi botol pakhat ma po a fu lo an lo ti ya annuwa chunglama tang chuan rula ron tla a yo hian kan en lo zok aka pani hi awan thiam em ti in a thian te chu an lo lom na samai lelam hoin yo chuan botol kha katum reng sia ka zaklutuk a ti ril ruwa senku te chuan an thil duang chu an nei kim thokhat to a ma se an motor kha an ti chia da wangin an siam thatangai dona thoma ring don em awangin am release chu khua a vukala thombeng cheng tak siam tir tu chuan an tia yo pon silai ka chu lo zir charcharin tuna chuan botol po aka fu vek to a ama la chuan in lo mu em kha dei kha sin ala ti zui medusa we pon chu drone mangin lo man thei ringot po ni la ibra pol te kha lo pot nei lo tai la ti kha zona le thai chu wang chuan thrui nga deu bakma niki le kinro te chu kai thon ni kinro chuan milim chu en wangin senku te bula chuanin ginro omna chu azot ngala ginro hliam na tak tuara atopa lunga achang ti hriat chuan alai nat lutuk chu amit tui chu afar keu kewa senku chuan khatiang turani lo athita ti na po ni lawa kan vai hian ko haku kianga lom thu kan soijok turani zan lammi ho tu tur chuan kinro chu ruat ngalania tai zu le magma phulu tuk chuan hrui chuan lo pot chat deya ma se chu chu thajok senku te chuan kan hrui kha lo tlo lo ta jok se kan cheduai don an ti a chu wangin hrui tlo tak chu an siam le phot dona chu ta mai chuan ala top lo drone hi tunge ron control ang ti te chu ngai tua le angai achang chuan he video hi chu akim chang ma em o ka ti thin chu ba ka an drone masa kha ader de blutuka senku chuan drone thajok te chu awasiam le te te ya drone control chu ruisuin lo hne so ngang mai achan chu ruisui hi mi hausa takani ti kan thriat kha anau panglai tang to in hetiang thil han control le game san ti vel hi chu alo hne so to khop mai senku chuan mos hne na kan mamo engkim kan nei to e ni chua do na iron kalpui do na ni ti in thu thona kinro hawin senku te chu zan mi anga in thuamin an che chuaka an sir loka alang lo to kin ruisui le midang te chu motor nen an om ve bok senku te omla lampan chuan mo chuan ibra le sipai hau chu alo tho chho pui ve boka suika chuan kate reu siamin hlau lo mai nga atia senku chuan e an hlau lu tukang che kiu deu chuan hlau thina lom alo tia ibra le apol te chuan lo thlenga senku le athian te chuan in an ni hau chu an lo ngak thapa ni po chu ron chuak ve ngalin sipai zinga an hau tu pa deu ber khan kinro chu ron bitum ngalin alampan chuan a ron tlana kinro po senku te ma chuan dingin kinro chuan a mai kortlem chu chunchia sakin chu pa chu anung tol ngala sipai haula chuan e heu awan chak em an lo tia okeo chuan an hlau tur tok velin thal chu lo ka pin senku chuan dar thalang mangin a then chu an mita lo chun khala chuta mo chuan yazir ha te pathum chu zaijir chuan awin minron sual ru le a hantia
mos bul hnaya an man ruan vokeng chuan na om ang takin mos su hnung lama chuan avial phei vela mos suan kirisami hnena chuan I man ruwa kha han hmang mai te chuti lo zong kan ta na poi don lutuk a han tia kirisami chuan a man ruwa chu phorin a pol te chu in mi ching ru le a han tia ruisui po a lo in ring to lutuk sen ku te ring hel ang nge in mos su mi thata ka lo ni lawa he thil hi a zo huna chuan khang doi thiam mol deuh deuh kha an lain chhir khopang a tiril ruwa kirisami chuan sen ku te omna lama chuan a man ruwa chu voma sen ku chuan a thian te chu chet lawat tur chuan a ti ve ngala ruisui chuan drone chu han thlo tir zet ma se ala thlale ngala a chan chu an mani jok chu thanga an ok ti a hriat wang ani ibra chuan mos beng be be khalo hmu in tun hmaina be ngai box si lo ko ha ku ta nen khan ain ang chia le ngal ti in a lo chi ka ko ha ku telim an lak thak lai chuan a beng be chu lak sak de in ama chuan a han be a chuta sen ku o chu a hre theita a mos le sen ku in biak na zong zong chu a lo hriat ve ve ka wangin kirisami po chu che dan tur tlema zong chu a hrila sen ku chuan tifu in ti takin kirisami thil lo vom chu a lo thlira ma se a eng chu a lo lang chu har em awangin a eng lo kal dan tur chu a lo chhut loka a chhut zo a hriat chhuat chuan a lo tlai lek lek to a thian te chu a rang thei ang bera motora let ngal tur chuan in a tia a tak tak chu lo phor chuak che in kirisami chuan mo su petrify atuma a chan chu an pu ber phasan anga a hriat wang ani mos po che deuh thutin sen ku te lampan chuanin atlan ngala sen ku te chu kim takin motora chuan an lu theia ma se mos chuan an hnunga chuan a lo la char chara mos kap tu turberan ti yo chuan silai lo pai char char emoti lain thingtang bunglek chu a lo paya zana tui taka muthil lain makma chuan a lo da thleng dei chu ni in makma chuan silai chu lo kengin ibra chu ka hlum tumin ibra omna lam nia hriata chuan a lo tlana a hnunga asagiri chuan du tok turati in a lo ve char chara chuta makma le anaw te chuan thliarkar atang chuan long chu an lo tol son tira khomi puite po chu long lian lama chuan hruai lutin ibra chuan thliarkar pum chu petrify atum hi lo ni a sen ku chuan hei hi kan hun thanei chun chu ni kan bo pel thiang to lawang a lo ti hlau thunga makma chuan sota so ibra chu ome khonge kan kap thal to pange a han tia asagiri chuan I thel don chiang lutuk kap lo mai ro atia ma se makma chuan a kap lui thawa roisoi chuan ngeidan pakhat ka nei an hau tu pa ber kha alim kha mi zong zong ma phau langila ti chuan ibra chu apol te chuan an chil shrep to mai don alom atia master bird chu petrify ni ti an hriat lo wangin khang sipai hau khanin ibra thu chu an lo oi char char ani a chan chu master hnoi chi a ibra kan ti to kha chuta silai thom chu an hria a thom hre phachin chu an ding hal thapa makma chuan ibra ka lo tumna lama mi pahni omna long te chu a lo ka popa a teu lo lutuk chu mi te chu an long chu thu sak ngalin ibra te omna lampan chuanin anin khal phaya ruisui te po chuan midang long chu lo thu sakin makma te chu an hnunga chuan an zui ve a chuti rualin boss omna lama ukayo le midang te chuanin kang meitle ma zong chu an lo siama chu chu sipai hauril rulak peng nan an ti ni an hau tu pa ber omna an han thleng chuan ibra chuan alim chu alo ti ke somveka an man mo to te reng nen milim chu uluk taka an rem khom le photangai dona so yu in milim kuta han khoi che chu ate lai chu hre chuakin chu kut chu a khoi hnu ang riau hianin a hria a gin ro ring hel ang tak takin an hau tu pa ber chu so yu pa alo ni tak taka sen ku te chuan makma te chu an lo la ngat ngata makma chuan ibra chu kap le in tun tum chu tlemin a teu ve deuh to sen ku le makma te chu aruala thlengin long chunga chuan an zawai chuanin an zuang lut ngala